Pichuan garil tram em awangin aizawl tang chuanin ka haw lo hun ta a masin ni khat kala nia una thailan chota sikula thui saidona zukalanga te chuanin ka input thlawang wang hela veng sang sang kan kala chang la yanin park temin antira chuanin in song sang sang te biakin moi tak tak te tam em em a be mizoram aizawl ai han chuan solai sonin court om ani tin ka hre chuan helai mun hi scooty da tlar thlak na nia atia lan scooty te two wheeler ten da tlar thlat thina chuan helai hanin lei kan thleng helai le a hianin kan no pan lai chuan tuite kan hleu thina tuna chuan bol hlaw vek ani to kan hleu pil zo to lo atia chuanin lai chan chen na hi mun hi vel om thlang hal thuk over si lo hi om chen velin chi na mo train ani to na vele luite hi thil hlut lut pania ama ro chu bol hlaw te kan paya lai luia khanin alu thlale thina chuanin paro mate hoina notify an lo pai le thina antify le chu wang chuanin pai to lo turin kan nge na ni a pai dan tur chu kina no don nia chuan hei divine intervention school an tia chuanin kala chuanin helmet ka scooty kan thuna la hianin uthan una thela hi thoka chuanin an storeroom temin hmutira tlai hman no pang hi thil siam sang sang mo tha temin hmutira feilem ten siama chuanin in lemte chuan hlain an uniform ten da chuan menu ten siama yan thil chi sang sang siam kha anjira a tha hlai hmun a hen an da khoma chuan hei circuit board te pawh anjira ni hmela tiang te pawh hi uchi ko te hoina an siam thin ang chi kha so lai chuanin pyramid lem te ama mayan ho chuan Eiffel Tower te Taj Mahal thian pa te chuanin helai a mechhe naupang sikul naupang pakhat hianin engemawni bawng e ka tanga zunhlum ani lo nge boruak gas siamna ang chi kha a model a siam a hei a soifia vela thiam khom me hei tiang kan danga tian atia chuan bawng lemin a rawng a hnaia chuan ril tlam em wangin an assembly na te chuanin kan katela hei an ti thawp me an zai nong em kan hmu te tul lek a chuanin chanchin news puan te an in puan chhawk a hen te an ziam engkim class an kal than pha tang ho in zirna hlir ani helai school chu chuanin a hmun ma te hi nom em a hei tiang hi nia khulai khu an tual ania an tlan te pawh hianin an trin huk te pawh khan in subwai te pawh nom ve an ni chun changkang tuk chuan an principal in kan in a thingpui lo in vero ti kan lom khop me an nupui pangpar te kha kan faka chuanin an fel em an mani hi lekha buthiar hnem ti thiam ania tihanin a thurngot pawh hi a zaum em maya ke thingpui ka lo in ri thlora maro chu ril tram em wangin ke in lo thei lowa chang te pawh in pe a ke ya ke zo veka chuanin tiadin kan in koba kan lom khom mai hatiang muna hen bang the engman tar lawa a moi mai ni mizoram thai de lawa tu bang man lai ten plan sa na au ke bela sa phokan atri kan the amo tilon kan ril tram em wangin library kan vakala lai sikul library ni ka thian nu thili ni lo thok ve a kan mu hlau be kan lom khom me an library han le khabu ten da chuanin helai mun dai hanin le khabu tho do te nong ni chuan lai mun han va pek thei in karinga ka zot lem lova iwa be common lo ya school library a le khabu release the shire Rivendell are hian hei hi kan release iwa han be common lo mem school library le khabu release in la dang dai ve thei ta đang đáy rồi uniquity zin chuan tilai hmun a hianin no pau pakhatin lekhazir pa in competitive sikul lekhazir pa in lo duty a fakom khop me a tun tum khanin a pakhan na kani thei lowa lepe katum lenga ti chuanin pakhan na kani thei to ngate tian na thok chungin lekhazir ta hanin hei gop no pang ho kong cross na turang sign te kha kenga ka ngai sang khop mai an sikul that wang niang chu ka ti maya tina mihring ama hrim hrim po hi fakoma a kom tlak em ema
in alo thlotling nge ka be sei ni chuanin u na thelan ka cousin ten avakal nga te lai mohan thlona lo thlok chong ka thalawa he cousin ten ania ni digital artisan tiang chi khane tiangin a in chunga hianin office ang deuh hin ya una thela una pa ni a kai abul amano ma ma idea nei thathe ma hatianga om dan hi ke kom chak thin dan ania tian ina office mo ngen yang drawing art development pangkha ang lowa chuanin thon thu te min hrila chuan he a fa pa ni mela alo om ve no pang pakhat min ngai na man no pang he min ngai na ti ka lo hrelawa damn son sei nge so leilet mo so zo par ho greenhouse sang oh ava moi blue mountain santi chu lo ti ka ni rei ka kan kal don nia in ti khan so ta vakal so ngai ti ai mo so mi tlang chi a mor ho pa ti vel tha thei do son a mor zum bel tang son jing ni chuak kan thia na kulai a kwang kulai lui ruam song song ku trio chu men ta na ko bok ta moi te lut tak hi sang berai zola so ai sang bel lo ai zola to no sang bel so mizoram fuji mountain Fujiyama Abia po put ro West Lungdar West Lungdar ni po ngai so ai so khot lang ho so va la tabera so so khorin nim ti bo vel so tai son enge kha ai bok om bok mo khochak lam te ro so son ku lai in chung sen ko ka x te in hoi so to mi so sang bok tower om na so university ko chiang le tak tak pe chon mo jing dan pi bor ve la pe chon a vot to lo a dia rat ui hian mi ngai na ti to kha chong khalai veng ha kan kalsan taka chuan kan chhaw an chhawa una thelen ka bek min a saka khoi kan kaldon khale ta hian chan mari west chan mari west atang kan chok ai lai hanin ignu office kan bakala una thela thil boy pui turane wang kan bakala chuanin thla kan wala a ti hanin hei an lek buram dan te kan vena chuanin ni hi lai mi hi ignu thok khania chuanin helai hi ignu le khati wanya ke po ignu a hianin lo exam ve thina har khop mai apa thei mang lo ni nak tu ka ani mo ni som paru chung kholai una thela lo amel thela mu hlau mai he kalom pa khop I thla lo la pu turen lo som he I ka lo la pu che ka ti anawa po tel verom min tem azaka dia am he thiam ve bak lo ni hi ala thiam ve mai tura ngai ke chu aizol kom chung ka thiam manani ero hovin ron leng lut ve reng lan te ka valu chu ka van ne ka ni lo khop mai ka ti ka lut long ti ka lau khop mai ti chung ka valu ta an lo fel khop mai thok tu te ninga dul kia te ka vati lang vela chuanin min enge mani min pek tur khan lo da tha ka be se ain min lo ai sak min lo du sa ka lom lu tu ka ni你去别楼你说啊买一小块da hian kan chuak du na John a hian ero a thil an lo pe hlau mai he kan lom hle ni dong bi ka ni John a che van nei la mai teng kan in la zai vela ni kha hei an thil mi pe ka lom me a tha me tlo a to don ti ka hria ole vuna tanga siam ani mela be kan ya ka dam chung in ka manga a tha me ka kalna pia ka kenga a bal the box hi lowa ka lom thei tu ni nal mele men ve an han unbox ngal chin te John en ting e yom tu na takhan lom thei tu ni achan chu mani khan izin be kha pe ashui kha pe kha timing che nge kan thi awan thave quality mangha lang I be kha khung ro lengdai
en lawin ti te ang ke mai ka thulu tanga minak chho te 이런 갈만 포 갈라 우리나 봐. alo petu theo kha khong en han bye bye teu le hei hi an ni hi arrow an nia thom nomoi tak tak an zuara necktie te coat te chuan blazer moi tak tak te smart shoe te an ni hi lo dor te u dor tlak an ni tiam an nei nal lutuk an nei nal lutuk an nei nal lutuk tak ti chuanin ero dora tong chuanin lom takin chuaka bek thar nen chuanin kalna tur kan la nei wangin un thelan a ana tur te chum min huwa saka ti chuanin kan chhole char hetilai hmunai han Aizawl a chaw satui lei le khatiang angreng so cher ti vel tuina berati tian kan kok khol vel nga in thathiam menga omna vel hi chal flang lampang chho lampang khani hoina chuanin helai hmunai hianin shilong atanga ka kal ma tang to khanin ka hruai ang che ti ka phur khom me ril tram lut tukin kan kala hei a lu na bel te poi in thathiam menga tui don ani ti kha chuanin kan va thu chu ani chu lo tlang dil to khom me kutte silvela tui in turin ei chau don nha ei tam ani mai this is chau satui chom an lei te to oh thom chuan chong lei ta a lei ta cái spoon cái gì bố mình tiếng nghe cho cái sẽ cái nó sao đó cái gì bố next round nó bây giờ này anh chú cái chỗ này là vắt ei thon lo e jo na thim pui le zui tu thim pui siam chop me 어, 미적 보다가 있다. what pompom어 얼루도. không mắc cái 뭐 asiam to hi tu po ni se dam ring ro 아니 이거 이뻐. 음